Awle, hei zaninah Pathian thu kan han zir ho leh dawn a, lawmawm hle mai. Zanin hi a zan kuana a lo ni ta der mai a. Zaninah chuan Setanana hun hnuhnunga ringtute min beih nana a hman thin pawimawh tak mai hmanrua pawimawh tak pahnih zinga pakhat kan zir dawn a ni. A pahnih zinga pakhat chu chawlhni chungchang thu ah hianin a ni a, tin a pahnihna chu thihhnuhawm dan, thlarau biakna kan tih hi a ni a. Zaninah chuan thihhnuhawm dan tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Mihringte hian kan thih hnu pawha thlarau thi thei lo kan nei nia rinna hi hmanlai tang tawhin Aigupta te, Babulon te, Greek ho te hian an lo ring daih tawh a ni. A bik takin Aigupta ho phei chuan an lal Pharaoh te an thih hianin an kuang chhungah khanin an thlarau tena an rawn ei tur chaw, beans te, vaimim te, wheat te an dah tel teuh thin a ni, an ti a ni. Mak ang reng khawp mai. Tichuanin heng hmanlai thil hlui lai chhuaktu ten an hmuh chhuah pakhat chu hei hi a ni a, Aigupta lal ho thlan pyramid te an han lai a, an laih chhuah a, an thil hmuh chu an thlarau tena an ei tur atana an dah chaw, vaimim te, wheat te, beans te kha a ngai ngaiin a la awm a ni an ti a ni. Pakhat mah kiam lova a chhe bawk lova, a chhiat lohna chhan ni a lang ber chu ni leh ruah tui a dawng lo a ni. Thlai chi te hi leiah kan phum a, ruah tui leh ni eng a dawn phawt loh chuan, a thih phawt loh chuan a to thei lo kan tih tawh kha. Chutiang deuh chuan heng an thlarau tana chaw an lo dah thin beans te, vaimim te hian ruah tui leh ni eng a dawng lova, chu bakah lei hnuai vawtah an phum tel avangin a chhe lo reng reng a ni. Ka sawi tum tak zawk chu an thlarau tena an rawn ei tur atana an dah a ni a, mahseng Ei tur thlarau a awm lo aniang. Pakhat mah a bo ngai lo a, a ngai ngaiin a la awm zel a nih thu an sawi a ni. Mizo zingah pawh hianin hmanlai tang tawhin thih hnu hian thlarau la nei nia inrinna hi kan lo nei tawh thin a. Kristianna rawn luh hma phei kha chuanin Mi an thih hian an thlarau chu rihah kal ni ten kan ngai thin a nih kha. Awle, kum 12 mi vel ka nih khanin ka nau hi a boral a, Laltharliana. Tichuanin pastor pakhat chuanin min rawn hnem ve a, E tawka, lungngai reng reng suh, i nau chu tunah hian vanramah a awm tawh alawm, Pathian hnenah a awm tawh asin, a awm zawk daih. Chuvang chuanin ngaihtuah suh, lungngai suh min rawn ti a ni. Ka thlamuanpui ve em em mai nih chu kha thu kha. Maw? Engpawh ni se langin kan thih hnu hian thlarau thi thei lo neiin vanah kal thin ni ta ang se langin chutianga ringtu Kristiana inchhal te hian Thih hi thlahlel ngawih ngawih zawk tur kan ni dawn lo mi? tih hi ka zawhna a ni. Engvang nge thih hi kan hreh hle si ni? Vanram kal nghal anga kan in ngai a kan in ring a nih si chuan engvangin nge thih hi kan hlauh hle si ni? Vanram hi kan va thlahlel awm lo ve tih te pawn ka rilruah zawhna a lo lang thin a ni. Awle, zaninah chuan kan sawi tawh ang khanin Kan thih hnu hian thlarau kan nei em? Vanrama kal thei tur emaw, khawiah emaw cham bang thei tur thlarau nunna la nei kan nei em tih kha kan zir tur chu a ni a. Ka sawi tawh angin thih hnu awm dan hi chu sawitu an tam tawh khawp mai. Zaninah pawh hian kan hriat ngai loh Bible chang rawn tarlan hran ka tum lo va. Amaherawhchu thinlung taka Lal Isua Krista zawng chunga Ngaithlatu kan nih chuan heng Bible chang pakhat i lo hriat tawh thin mah ni se langin ka rawn tih rik tur atang hianin malsawmna hlawkna i chan ngei ka beisei a ni. Awle thih hnu awm dan hre chiang tur chuanin Pathianin mihringte min siam dan kan hriat chian hmasak pawimawh khawpin ka hria a. Genesis bung hnih chang sarihna kan keu chuan tihian kan hmu a. Lalpa Pathianin leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a, a ti a ni. Pathianin a mihring min siamnaah hian hmanraw pahnih hman a nei a, chu chu enge ni kan tih chuanin lei vaivut a hmang a, tin a pahnihnaah chuan nunna thaw a hmang bawk a ni. Kan mit tur te, kan hnar te, kan ka te, kan beng te, kan ruang am zawng zawng, kan kut leh ke te a siam zawh hnu khan kan hnarah nunna thaw a rawn thaw lut a. Tichuanin kha leh vaivut leh nunna thaw a lo inbelh bawm khan mihring chu minung a lo ni ta a, a ti a ni. A sap tawng chuan living soul tih a ni a. Hebrai tawng chuan nefesh tih tawngkam te an hmang mai bawk a. Chu chu Pathian ina mihringte min siam dan a ni. Thil dang engmah hmuh tur leh sawi tur a awm lo reng reng a ni. Lei vaivuta taksa a siam leh nunna thaw kha thil pahnih inbelh khawm khan nunna a lo siam ta mai a nih chu. Chiang kelh kawl em? Awle, Jopa bung 27na chang ngana kan chhiar chuan ti hian kan hmu a, kan kal deuh thuak thuak dawn a ni. Keimah hian ka thaw a la kim a, ka hnarah Pathian thaw a la cham a ti a ni. Jopa chuan, Kha nunna thaw Pathianin a min pek a kha, keimahah hian a la kim a, a la cham a ni a ti a ni. Kha nunna thaw kha keimah nia a awm chhung chuan, a cham chhung chuan mi nung kan la nia, mi thi kan la ni lo a nih chu. Sam ziaktu ve thung chuan ti hian a lo sawi a, Sam 104na chang 29na kan chhiar chuan ti hian kan hmu a, An thaw chu i laksak a, an thi a, vaivutah chuan an kir leh a, a ti a ni. He Bible chang pahnih pawh hian chiang takin kan thih hnuawm dan a tarlang a ni. A hmasa zawkah khan ka nunna thaw keimahah a la cham a, mi nung kal a ni, a ti a. Hetah ve thung chuanin an thaw chu i laksak a, an thi a, vaivutah chuan an kir leh a, a ti. He nunna thaw Lalpana min rawn pek a kha Laksak kan lo nih chuan mi thi kan lo ni ta mai a nih chu. Tin thil pakhat kan sawi duh chu he lai nunna thaw a tih hi tawng bul atanga kan han zir reng reng pawhin he nunna thaw hian a hran pahin amahin nunna a nei lova, ngaihtuah theihna pawh a nei lova, nunna min pe theitu Pathian thaw, Pathian thil tih theihna kha a ni ringawt mai a nih chu. A hrana kal thei ruak ruak Pathianin kan hnarah rawn thun lutin mi nungah min rawn siam lo tih kha lo hre chiang phawt ila a tha khawpin ka hria. Thuhriltu bung thum chang sawmpakuana kan chhiar chuan ti hian kan hmu a, Mihring fate chunga khuarel leh ramsa te chunga khuarel chu thuhmun a ni si a, khuarel thuhmun an chungah a tla a ni. Pakhat a thih ang bawkin a dang pawh kha a thi a, an zaiin thawk dan thuhmunin an thaw a, a ti a ni. Heta ka rawn sawi uar duah chu thawk dan thuhmunin an thaw a, a ti a ni. Genesis bu leh Thuhriltu bu kan chhiar chuan ramsa te pawh hi Pathianin le vaivutin a siam a ni tih thu kan hmu a. Tin, tuna kan chhiar tak ang khan ramsa te pawh hi mihring hnena min pek nunna thaw tho kha a pe a ni tih thu kan hmu a ni. Thawk dan thuhmunin kan thaw a ni a ti a nih kha maw? Genesis bung sarih chang sawmpangana kan chhiar chuan ti hian kan hmu a, Tichuan tisa zawng zawng nunna thaw pai reng reng te chu a tuak zelin Nova hnenah lawngah chuan an lut a, tui let hmaa Nova hnena Pathianin a hrilh ramsa zawng zawng te lawnga luh tir tura a hrilh khan Tisa zawng zawng nunna thaw pai reng reng te chu a ti a ni. Aw, nunna thaw pai reng reng a tih khan mihring dang kha chu a huam tel lo zawk a ni. Mihring dang chu tumah Pathianin an luh ve a phal lo zawk a. An sualna avanga tih boral tur a nih zawk avangin anni kha chu pawnah an awm vek a ni tih boral turin. Ramsa te erawh chu tuak sarih zel a thiang Sathiang zinga mi tuak sarih zel, sathiang lo zinga mi tuak khat zel a luh tir a ni. Khang a lut ho kha nunna thaw pai tiin a lo sawi kher a nih chu. Maw? Eng nunna thaw maw? Mihring te hnena min pek nunna thaw tho Pathian thil tih theihna. Nunna min pe theitu Pathian thil tih theihna nunna thaw a sawina a nih chu. Tichuanin kan chhiar zel chuanin Genesis bung sarih chang 22na kan keu chuanin tui a lo let a, an hnara nunna thlarau thaw awmna zawng zawng khawmuala awm apiangte chu an thi zo ta vek a, a ti a ni. Chiang kelh kawlh khawp mai. Mihring te pawh ramsa zawng zawng te an hnara nunna thaw awm zawng zawng lawng chhunga lut ve lo ho zawng zawng kha chu an thi vek a ni, a ti a ni. Hei pawh hian chiang takin min hrilh a ni tru maw? Nunna thaw pai reng reng te kha chu Nova hun lai khan Nova leh a chhungte leh lawng chhunga lut ramsa te tih loh kha chu an thi vek maw? An taksa chauh a thi a ti reng reng lo a ni. Khang hu khan thlarau an nei bawk lo tih kha han hre nawn leh ila tha awm e. Awle, kan keu zel chuanin thuhriltu bung 12 chang sarihna kan keu chuan ti hian kan hmu a, Vaivu chu a awm angin a leiah a chang leh a, Thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni, a ti a ni. He thu hi thenkhat chuan kan buaipui deuh hlek thin niin ka hria a. Heta thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni, a tih taka hi. A sap tawngah hian spirit tih tawngkam a lo hmang ve kher kher a. Nimahselangin tawng bul atanga kan chhiar chuan Hebrai leh Greek tawng atanga kan zir chuan he laia thlarau a tih pawh hi nunna thaw, thaw a sawi tho a ni. A hran pa a kal thei ruak ruak thlarau lampang kha a kawk lo hrim hrim a ni tih kha kan ta lang tel duh a. Psalm 46 chang lina kan keu chuan ti hian kan hmu a, A thaw in a chhuahsan a, ani chu leilungah a kir leh a, a ti a ni. A thaw in a ti. Nichina kan chhiar hmasa zawk, a thlarau chu A petu Pathian hnenah a kir leh a ni, a ti a kha. Sam ziak ve, Sam ziaktu ve thung chuanin a thaw in a chhuahsan a, a ti a ni. Maw? Kan thih hian keimahni atanga chhuak tur awm chhun chu enge ni kan tih chuan nunna thaw kha nih chu. Pathianin min laksak leh ramsa te pawh, rannung te pawh Pathianin a nunna thaw a pek ho reng reng chu an thih hian an nunna thaw kha Pathianin a laksak leh a tawp tihna a nih chu. Ezekiela bung 18na chang lina kan keu chuan ti hian kan hmu bawk a, Thil tisualtu apiang an thi ang, thil tisualtu apiang an thi ang, a ti a ni. King James Version, English Bible kan chhiar chuan, The soul that sinneth it shall die, a ti a ni. Tin, New Living Translation kan keu chuanin ti hian kan hmu a, The person who sins is the one who will die, a ti a ni. Thil tisualtu chu a thi tur a ni, a tihna ang a nih chu. Hebrai tawng leh Greek tawng chuan helai soul a tih hi minung, mi tia sawina a ni. Maw? A hranpa kal thei ruak ruak a sawina a ni lo hrim hrim a. Tin, he soul tih Sap tawnga Saul tih tawngkam hi Bible-ah hian vawi 1600 zet a chuang a, vawi khat mah thi thei lo anga sawina a awm lo hrim hrim. Minung thi thei, mi thi thei sawi nan vek a hmang a nih chu. Genesis bung sarih chang 21 atanga 22na kan keu chuan ti hian kan hmu a, lo chhiar leh lawk ang. Tichuan, tisa Lei chunga che thei zawng zawng, sava te, ran te, sa te, rannung bawk vaka kal tinreng te, mihring zawng zawng te chu an thi zo ta vek a, an hnara nunna thlarau thaw awmna zawng zawng, khawmuala awm apiang te chu an thi zo ta vek a, a ti a ni. Nichina kan chhiar tawh kha a ni. Tui a lo let a, boral ta te chanchin hei hian a sawi a ni. An hnara nunna thaw awm zawng zawng te chu a bo bang awm lovin khawmual a awm ho zawng zawng kha an thi vek a ni tih thu hei hian chiang deuhin a rawn sawi leh a nih chu. Tichuanin kan kal thuak thuak anga ka sawi tawh ang khanin mi kan thih hian kan lo boral hian hriatna kan la nei em? Pathian fak theihna kan la nei em? tih kha han zir leh lawk ila a tha awm e. Psalm parukna chang ngana kan chhiar chuan ti hian kan hmu a, Thih hnu chuan nangmah hriat rengna a awm tawh si lo va, a ti a ni. Hei hian chiang takin min hrilh a ni. Kan thih hnu chuan hriatna pakhat mah kan nei lo a, Pathian pawh kan hre tawh lo a. Bible chang thenkhatah phei chuanin a an thih hnu hian an faten an rawn ṭah a, mahse engmah a hre tawh lo, mithi te hian an hre tawh lo tih thu te pawh min hrilh a ni. Awle chungte chu kan keu vek lo vang a, keu tur a tam khawp mai a, ka duh lai lai kan keu ringawt a ni, a rei lutuk loh nan. Psalm 115 kan keu chuan ti hian kan hmuh a, chang 70 ah. Mithi te chuan Lalpa chu an fak lo va, hmun reh taka chhuk te reng reng chuan an fak hek lo. Hriatna kan nei tawh lo va, kan fak thei tawh lo bawk a ti a nih chu. Maw? Thenkhatin a, a kha ka nau a thih tum a, pastor pakhatin a, lungngai suh, i nau chu vanramah a kal a, Pathian a han fak mek zawk a ni tunah hian min tih nen kha chuanin a lo inpersan hle tihna a nih chu. Awle, Psalm 46 chang lina lo keu leh lawk ilangin Engtin nge kan hmuh? A thaw in a chhuahsan a, ani chu a leilungah a kir leh a, chumi ni ngei chuan a ngaihtuahna te chu a bo nghal a ni. A thaw in a chhuahsan a, ani chu a leilungah a kir leh a, chumi ni ngei chuan a ngaihtuahna te chu a bo nghal a ni, a ti a ni. Kan thih hnu hian kan thaw in a min chhuahsan rual rualin kan ngaihtuahna te hi a bo nghal vek tih thu kha he hian a rawn tarlang a ni. Chiang takin chumi thu vek support tu atan thuhriltu bungkua changngana kha han ti rih leh lawk ila tha awm e. Engtin nge kan hmuh? Mi nungdam te chuan an la thi dawn tih an hre si a, mithi erawh chuan engmah an hre lova, lawmman an nei tawh ngai lova, hriat reng pawh an hlawh tawh hek lo. An hmangaihna te An huatna te, an itsikna te a boral daih tawh a ni. Ni hnuaia thil tihah te hian chanvo reng an nei tawh ngai hek lo, ti a ni. Kan hmangaihna te, kan huatna te, kan itsikna te a boral vek kan thih rual rualin tih chiang deuhin he thu hian min hrilh bawk a nih chu. Awle, a thu hrimin Bible hian chiang deuh maiin thih theih lohna chu Pathian chauhin a neih thu min hrilh a ni. Timothea thawn khat bungruk chang sawmparukna kan keu chuan ti hian kan hmu a, Amah chauh chuan thih theih lohna a nei a, a ti a ni. Kan biak Pathian nung chauh hian thih theih lohna a nei a ni. A tir lamah pawh khan Chiang deuhin kan sawi ri tawhin ka hria a. Vana vantirhkoh te pawh duh thlang theiin a siam a, Pathian thu an awi loh chuan boral tur. Chutiang bawkin mihring te pawh kha duh thlang theiin min siam a, Pathian thu kan awi loh chuan boral mai tur kan ni. Vawiin thleng hian kha duh thlan theihna kha Pathianin min la pe a, Kan thih leh kan boral leh chatuana nunna kan neih chungchangah chuan kan duhthlannaah hian a innghat reng a ni tih kha kan hriat nawn atan kan sawi nawn leh duh a. He thih theih lohna chatuana nunna min pe tur hian min hmangaihtu Pathian chuan a Fapa Lal Isua Krista Kraws-ah a rawn tir a. Kraws-a a rawn thih chhan kha enge ni kan tih chuanin thi thei kan lo nih tawh avangin, boral mai tur kan lo nih tawh avangin he thi thei leh tawih thei taksa hian thih theih tawh lohna, tawih theih tawh lohna taksa a sin leh theihna turin Kristan a thisenah min rawn tlan a ni tih kha kan zir tawh kha. Chu chu rawmbung hnih chang sarihna kan keu chuan ti hian kan hmu a, lo keu leh lawk ang. Thil tha ti fan fana ropuina leh Chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang, a ti a ni. Chatuan nunna tunah hian kan la nei lo va, he nunna nei tur hian kan bei a, tunah hian kan zawng mek a, kan nunpui mek a ni. Thil tha ti fan fan a, a ti a ni. Chu chu thil tha kan tih fan fanna chhan pawh hi eng nge ni kan tih chuan chatuan nunna kan duh vang a ni. Vawiinniah hian he chatuan nunna hi kan la nei rih lo. Engtikah nge kan nei ang? Korin thawnkhat bung 15 chang 51 atanga 54 na kan chhiar chuan ti hian kan hmu a. Ngai teh u, thuruk ka hrilh dawn che u hi Kan za in kan muhil kher lo vanga, nimahsela kan za in tawtawrawt hnuhnung ber rik hunah chuan rei lo te ah mitkhap kar lovah tih danglamin kan awm vek tawh ang. Tawtawrawt chu a ri dawn si a, chuti chuan mithi te chu tawih thei lova kaih thawhin an awm anga keini pawh tih danglamin kan awm tawh ang. He tawih thei hian tawih theih lohna a sin tur a ni a, he thi thei pawh hian thih theih lohna a sin bawk tur a ni. Lo ti kalh mai ni chu tirhkoh Paula chuanin, Tunah chuan tawih thei, thi thei kan la ni a. Amaherawh chu Lal Isua Krista ropui taka a lo kal hunah chuan thahnem ngai taka thil tha ti fan fantute chuan he chatuan nunna tawih thei tawh lo, thi thei tawh lo chatuan nunna hi Lal Isua Kristan min pe vek dawn a ni. Chu chu kan rin, kan beisei, kan nghahfak chu a ni. Chiang hle in ka hria tirh u maw? He thi thei pawh hian Thih theih lohna a sin bawk tur a ni, a ti a ni. He kan taksa hi thi thei a nih chu. He minunga hi, he mihringa hi, he leia vaivut leh Pathian nunna thaw inbelh khawmina a siam minung, Pathian thil tih theihna nunna nei mihring hian chatuan nunna kan la nei lo, thi thei kan la ni rih a ni tih Tirhkoh Paul hian hetah hian chiang takin a tarlang a ni. Awle, Bible-ah hianin mithi te chungchang hi vawi 50 lai mai muhil an ni e tiin min hrilh a ni. Kan hriat theuh angin kan muthilh chuan engmah kan hre lo. Mahse, muhil kan nih miau avangin kan tho leh nge nge thin tur u maw? Chutiang bawkin Pathian ngaihah chuan mi an lo thih hian an muhil rih a ni. Tu pawh ringtu kan ni emaw, ringlotu kan ni emaw, kan lo thih hian kan muhil rih a, nakinah Lal Isua Krista lo kal hunah kaihthawh leh tur kan nih chu. Mi thianghlim Krista neitute chu thiam chantir leh tih ropui chatuan nunna nei tura kaihthawh an ni dawn a ni. Amaherawh chu ringtu kan nih lova, Lal Isua Krista sawmna hnawltu kan nih erawh chuanin zahna leh lungngaihna manganna rapthlak tak mai kan hmachhawn dawn a ni. Chu chu kan danglamna a ni. Amar chu kan thih hian muhil vek kan ni. Muhil kan nih hian engmah kan hre lo a ni tih kha hei hian chiang takin min hrilh a ni. Tin, Tirhkohte bung hnih chang 34 na kan keu chuan, Pathianin ka thinlung ang pumi ka chhar ta a tih. Lal Davida pawh kha vanah lak chhoh a la ni lo ve tiin min hrilh a ni. Maw? Kan thih ve leh a, vanram kai nghal anga inzirtirna hi chuan bumna thlarau a entir a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Arunachala kan awm lai khanin Ka experience tawi tein han sawi ve lawk i langin leh en a. Tum khat chu kan member pakhat hianin a kan thenawmte hnenah i chanchin ka sawi a, tlawh la chang an ti a, enge eng harsatna nge an neih ka ti a ka zawt a. An pa ber hi sorkara bus conductor a ni a, nimahselangin kum 12 mi vel a nih atang tawh khanin zanah hianin Ramhuai in a rawn ti buai thin a, mi lianpui mai dum zuar mai hian a rawn tlawh thin a. An buaipui em em mai a, nu leh pa te, a chhungte pawhin an buaipui em em mai a, chu chu vawiin ni thleng hian a la buaipui a. Doctor te an be rawn a, i thluak lam a niang, i ngaihtuahna lam a niang tiin Gauhati-ah te, Dibrugarh-ah te An tir a, doctor thiam zawk, hmunpui zawk te an pan pui a, mahse engmah nangmah ah harsatna awm lo ve, an lo ti zel bawk sia, an mang ang em em mai a, tichuan i chanchin kan hrilh a, e in pastor chuan min rawn tawngtai sak selangin he ka manganna, ka buaina, ka harsatna hi min rawn chin fel sak theih chuan Kristianah kan rawn inpeng a, in kohhran hi kan rawn zawm ang tiin an rawn chah a ni. Ramhuai khan a rawn tihbuai tawh chuan a mit pawh a meng ngam tawh lo va, a hlau a khur a, rum dur dur zel mai a ni. He pa hian nupui a nei a, fanu kum 14 mi vel a nei a, tin a nu pawh a la dam a ni. Khatih hun lai khanin Arunachal kha a bik takin kan awmna hmun kha a la thing khawp mai a, District Headquarter mah ni selangin eng kan la nei lo a ni, electricity hi kan la nei lo a ni, laltin nen kan hun kan hmang a ni. Tichuanin kha kan member nula leh tlangval te hnenah khanin lo hrilh ro ka rawn kal ang e, amah erawh chu ramhuaina a rawn tlawh lai tak khanin Min rawn ko ula chang ka ti a ni. Tah chuanin ka chhungte pawh ka hrilh ngam lo, ka fate khan la te deuh a, an hlau vang tih ka hlau a, ka zin san ngun ang reng si a, kan nu pawh ka hrilh duh lo a ni. Tichuan zan khat chu a tawi zawngin zan dar 12 leh chanve velah kan kawngkhar khan rak tuk ri keuh keuh mai a ni. Tichuan zawi tein ka tho a, ka va hawng a ni. Kan member nula Dilui leh Soba te kha an lo ni a. Tichuan, tunah tak hianin ramhuaiin a rawn tlawh leh an ti a ni. Ramhuai hian chawlhkar khatah vaihnih tal hi a rawn tlawh ngei ngei a rawn ti buai thin a nih chu, kha pa kha. Tichuanin, A ni maw? ka tia ka zui ta a. Ka va lut chu a nu leh a nupui leh a fanu chu a bulah khan an lo thu a, ngawi rengin tawng pawh tawng ngam lovin an lo awm a ni. A ni lah chu lo khur hlawih, a lo khur zawih zawih mai a, a lo tawm a maw, seisir zawng khan a lo mu a, a lo rum hluah hluah mai a ni chu, a mit kha meng ngam lo reng reng, kha mi lian pui mai a hmuh kha a hlauhin a hlau ngawih ngawih mai a ni chu, han meng teh ka tih pawn a meng ngam lo reng reng, awle hei ka lo kal e, Mahnia in beisei Pastor tawka kha ka ni. Kan tia a mit a meng ngam lo reng reng. Ka sawi kha a hria nge hre lo pawh ka hre lo. Lo ngaithlang che. Tunah hian tawngtai sak tur chein ka lo kal a ni. Lal Isua Krista hming ka lo kal. Tuna ran tibuaitu che hi e Setana kan tih hi a ni a. Ramhuai Pathian siam lo ni tawh thin. Pathian thu a awih lo avanga Pathianin van atanga a paih thlak a nih hi tuna rawn tibuaitu che hi kan ti a. Amaherawh chu Pathian nung min siamtu Lal Isua Krista neitu ka nih avangin tunah hian he Lal Isua Krista hmingin ka tawngtai sak dawn che ni. Lo ngaithla rawh. Ngun taka i lo ngaihthlak a. Ka tawngtaina hi i rina i pawm phawt chuan he ramhuai hi kan hnawt po dawn a ni, ka ti a ni. A chhungte pawh kha in mit lo chhing ve vek ro ka ti a, tawng leh lin zel a ngai a. Nepali chhungkua an ni a, Hindu sakhaw be mi an ni. Tah chuanin a tawi zawngin Pathian thu chah engemaw zat kan hrilh te te a. An rilru inhawn lai a nih beiseiin chutiang chuanin Pathian thu chu kan hrilh te te nih chu. Tah chuan kan ṭhingṭhi a, a lu ah ka vuan a, a che ngam lo reng reng, ka tawngtai ta a ni. Ka hlau lo, he ran tibuaitu che hi Krista hmingin ka hnawhchhuah sak dawn che, ka ti a nih chu. Tah chuan kan tawngtai ta, kan cham malh malh a. Krista hmingin kha ramhuai kha kan hnawt chhuak a, tah chuan Amen kan ti chiah chu Huh! a rawn ti a, Ka pu, ka pu, a kal bo daih tawh, a kal bo daih a rawn ti a ni, anmahni tawngin. Tichuanin khata tang kha chuanin a rawn ti buai leh tawh lo reng reng a, kan kohhranah te chuan an rawn lawi an chhungkuain thla thum lai mai Chawlhni apiangin min rawn inkhawmpui ve tawh a ni. Tah chuan thla thum a lo ral chuan a lo vei chuan Pathian thute kan zirtir reng lai leh baptisma kan chantir hma si chuan ka zin san ta a nih chu. Khatia ka zin hlan khan he ramhuaina a tihbuai thin bus conductor nupui hian nutapa pakhat Khawhranah a nei a, unau pahnih chiah an nih chu. Nuta pakhat chiah a nei a. Chu a nuta pa chuan an chanchin hi a lo hriat khan Hindu sakhaw be mi an ni a ka tih tawh kha. Kristian-ah inpek an tum, an inpe tawh, an inkhawm thin tih an hriat khan a thinrim em em mai a, na tawkin vona lehkha a rawn ziak a ni. Kristian-ah i ninpe tih ka hria a, i nuta neih chhun ka ni a, in kir leh lo ngai a nih chuanin pakhatna nuta ah min ngai thei tawh lo. Kan inleichinna kan inzawmna hi a chat ah lo ngai la. Tin, ka insum zo lo a nih chuan. chem nen ka rawn thawk dawn, chu chu lo hria ang che, tiin warning a rawn pe a ni. Chu lehkha an han chhiar chuan an hlau em em mai a, rinna ah an la naupang bawk nen khanin tichuanin an lo inkhawm chhunzawm ngam tawh lo niin ka khualzin kan hawn chuanin chawlhni a lo thleng a, kan han inkhawm a, Kha mite chhung kua kha ka hmu ta reng reng lo mai. Engtizia nge ni? ka ti a, an chanchin kha min han hrilh ta a nih chu. Tichuanin ka zu tlawh ta a ni, chumi ni chuanin engvangin lo kal loh ka ti a, ka han zawt nawn leh a, min han hrilh a an chanchin te chu. E, in rawn inkhawm loh chuanin Satan hian a rawn tibuai leh dawn chu nia, ka zu ti a ni. Tin chu mai bakah i nuṭa pa chu A address leh a hming min hrilh rawh. Ka va hmu dawn. Ka ti, E, kal reng reng suh, i tan a hlauhawm ang, min ti a ni. Kal reng reng suh, i tan a hlauhawm ang. Chu mai bakah i kal chuan keimahni tirh che emaw a tiang a, kan chungah a tuan ang a, min rawn that mai ang, an ti a ni. A buaithlak ang reng khawp mai. Engtia tih tur nge ka hrethiam tawh lo a ni. Maw? Tah chuanin eng pawh ni selang ka rilruin ka tawngtai ta a, A, Lalpa rem i tih hram chuan kha ramhuai khan rawn tih buai leh selangin tichuan min ko leh mai ang. Tichuan an nuta pa hriat tur tham khawpin Lalpa i thil tih theihna hi kan hmang tawh dawn nia ka ti a, ka tawngtai ni. Mahse Satan hian ka tawngtaina kha a lo hre ve vek bawk a niang chu. A tih buai leh chuan min rawn ruai leh dawn a ni tih kha Satan hian a hria ni ngei tur a ni. Satana khan a rawn ti buai duh ta reng reng lo a, a hnu kum kaw hnu velah Arunachal kan han tlawh leh khan kha mite chhungkua kha an chanchin kan member te kan zawh chuan a A ti buai tawh ngai lo reng reng, khat atang kha chuan tih buai a ni ngai tawh lo, a tha hlen daih, a dam hlen daih an ti a nih chu. Satan hi a fing khawp mai. Eng pawh ni se langin Satan hian thil a ti thei em em mai a, mihring thi tawh te ang chiah chiah pawn a inlar thei a, Tin, Lal Isua Krista ni awm tak hmel pu te pawn a inlar thiam a, Lal Isua Krista aw ang tak te pawhin a aw a chhuah thei a ni. Chung thil tih theihna hmang te chuanin ringtute hi vawiinah hian min bei mek a ni. Thih hnua thlarau kal thei, Pathian chibai la buk thei, la kal ruak ruak thei rinna neih hi Setana tanga chhuak dik tak a ni tih kan Bible thu hian chiang takin zaninah hian min hrilh a ni. Kan sawi tawh angin he thih theih lohna chatuana nunna hi chu Lal Isua Krista ropui taka a lo kal huna kan chan tur a ni. Thupuan bung 22 chang sawmpahnihna kan keu chuan tihian kan hmu a, Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih anga pek turin Ka lawmman ka hnenah a awm a ni. Ka lawmman ka hnenah a awm, a ti. He lawmman chatuana nunna, thih theih tawh lohna, Setanana a tihbuai theih tawh loh chatuana nunna min pe tur hian kan Lal Isua Krista chu a lo kal thuai dawn a ni. Zaninah hian chu chatuan nunna Beiseitu kan ni a, a lo kal huna kan dawn tur thu kan Pathian thu hian min hrilh a. Amah erawh chu he chatuan nunna nei tur hian a tir lama kan tih rik tawh ang khanin Setana bumna laka ta kan fihlim a ngai a. Tin, chutih rual chuan thil tha tia kan beih fan fan a ngai a ni. Setana bumna kan tih chu kan hre tawh ang tirh u maw? Thih hnua thlarau la nei anga inzirtirna hi Setana bumna dik tak a ni tih kha hre chiang nawn ila. Tichuan he bumna lak atanga filhima awmin thil tha ti fan fana Thlarau Thianghlim thil tih theihna nena he chatuan nunna min pek tur beiseina nei chunga hmalam pan turin zaninah hian Lal Isuan min sawm a ni. Chutiang tur chuan zaninah hian kei Lalpa chhiahhlawh pawn ka sawm chu a ni. Lal Isua Krista hi a lo kal thuai dawn e. Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm, a ti. He chatuan nunna hi a ni. Vawiinniah chuan he chatuan nunna hi tuman kan la nei lo. Thih theih lohna chu Pathian chauhin a nei a ni. Amah chu Lal Isua ropui taka lo kal hunah chuan he thih theih tawh lohna hi min la pe dawn a ni. Chumi chang tur chuan zaninah hian nang leh kei hi Lalpan min sawm a ni. Kan thu tih rik tak te kan zatan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.